tikhan ei rong bol na tlak thawang mo kha tunhnaia Assam le Mizoram Ramria police duty then khaten tuitlan tur mumal an nei lo awangin tuihok ang mayanu tuithiang hlim lo thlit fim chop ngai an tlan thu an tarlan na video chu social media lama adar hnuwa Mizoram Police pahnih chu an hna atangin suspend an ni to ni in thudon ani an zinga hian Mizoram Police Havildar dengthang puya chu Ramri Police duty zinga suspend tok masaber niya hriat ani a ani baka hian thudon dan chuan battalion headquarters lamami Havildar laldong kima company Havildar Major CHM po suspend ani bok ani hi anupuin video record kha atlang zar awanga suspend hi tok ta ni in thudon ani anni baka hian midang pathum chu me ini som pathum sangni somni pahni ralma ngeya in soifia tura ko anni bok saipu matanga kilometer somni vela hla a Mizoram Police Ramri duty then khaten an tuitlan bol hlo tak video a thalak pa a an harsat na te an soipa na video record chu tunhnaia na satakin social media lama adar meka he video dar meka wang hian Mizoram sarkar po in dem a hlo pha hle a video dar mek te hi ilo thlirila ke tui khurte kan nei to si lova ti hian tikhan ei rong bol na tlak thawang mo kha kha kan filter lenga nimina kan filter ai chon azi om deu alo ma le tiro u kan ei lai miau mai sia le awahan in van khong ai thak om tak em khatikhan nimina kan filter ngot ai chon nimina kan filter kha chu asen duk tlat maya kha chu zi ome tikhan a filter na kha kan lo en lenge tikhan thing tikhan kha thing puya zi ome tiro kha chu thing puya kan lumanga le filter na khai du bol lova tikhan vai khat kan filter lenga nakina i filter non lenga ai tlak to mang chu mo chuan hei post dang ang chu ni lo ma se hei tui ke ni chu kan nei tha kan inti ani hi chuan he la hen tui khur pakhat kan hiat le hei hi hei hi kan tui khur pakhat ani hi ti hian hei hi nakina kan filter lenga tlemin alo tlafim ve hritanga hei hi kan han filter le tura te po ngai tai langin athange hei tui in tur hi zun jam kem hian kan nei tha em lem lo min ron phur chuak done mo kan ti thina kan tui khur tlan tela motor kong lai na lei vungin no khat zel boxia chu wangin tui in tura hian kan van duai deuh hlek ani hi hei hi saipu ma kan MAP duty te ania Assam Ramri kan MAP duty te omna nomna hi a chle be hei thli le ruwa laka a film lo hle a thli ten an chung an puan zar chung te la a chuan an tuitlan te hi a bal hle bokadi kor tui an ring ani deuh bere an tui tlan hi chuan an riana te hi a hul lo hle a thli an tle deuh chuan an puan zar chung te la a an khoi thlak om hle ni thil thleng zen ngai lo le mipui barakhai tak Mizoram Police te zinga a thlenta ka wang hian social media lama po zona aleng wak na sa hle a police te tuitlan an tarlan hi tuihok ani bera hetiang taka harsana an to mek laya an harsatna to an pholan awanga shemna na zok an twar hi mizo mipui tam tak makti po atlinga mitam tak thin a chong hle ani
he thil thlenga wang hian Congress thalai headquarters aizol chuan an president Dr. Lalmal Soma hovin police thlawang hovin me ni som pahnih sang ni som ni pahnih khan IGP pujon nei laia IPS chu apisa an hungala thu chwa an siam ngala ni MPYCC thu chwa chuan heti hian tlan ani a MPYCC press release number som pakwana voin me ni som pahnih sang ni som ni pahnih ninga ni chawhnu hian MPYCC Congress thalai chuan an president Dr. Lalmal Soma nga ka hovin pujon nei laia IPS IGP an hmua MPYCC raitu te hian thuahhnih Ramri depa Mizoram Police duty thenkhat an tuitlan nutak video record siama social media lama darta awanga suspend tokta havildar deng thangpuya le hemikai hnoya meni som pathum sangni somni pani ma a in soifia tura mi pathum an kau te thlawang hawin IGP hi thilkalphung an soipui thu chwa hian antar langa tuihok nu tak video viral ta kha saipum khwa atanga kilometer somni vela hla a police the duty na hmun ani a he video social media a adar awanga police chen khatin harsatna anto chungchang Congress thalain IGP pujon nei laia hnena kan soipui hian ra tha athlin nge kan be seya pujon nei laia po hian hemi chungchanga hian ma alak tur thu MPYCC te hi minlo shil ani ti in Congress thalai thu chwa chuan darlan ani Ramri duty Mizoram Police suspend chungchang hi thukal mek ani a engtiangin nge a hmor hi bok ani don ti hriat alani lo ani khoi takin min lo like sakla tin min lo subscribe sun zom sak zel bokla chumai pa ka min lo share sak page chuanin kalom hleang kani hmole ma zong mangtha mutui vek ule bye bye